nên chứ anh tiến nuôi tiếng il poi mo tak mai LushAITech business thila chuak lok dona đây sẽ nó liền tắc nền LushAITech khi Bangalore-ah AI Education lama anh inzar pharzela alien zo inzar pharzel tumin hei ma kan han la na po hian college tala university than khatten meeting nei turin min ron soma fakal dona thian zara kan rot nge kan be se ya ṭhalaite tan Mizo ṭhalaite tan zirtirna tur kawng han siam sak zel hi kan du a tiang ang tuna kan han malak na me ka te po hi a lot lin chuan Mizo ṭhalai tu te molita na thatak kan siam sak le thei kha kan be se a chu LushAITech in kan dream hi ani a veina po hin be se na len tak nei kan han kan lenga a lot lin chuan ṭhalai tu te moni tan chuan anei bar zon na tur anei bar zon na tur kong kain hon nge kan be se ni